Pitari tha pitari hi a hming tak chu pizom pui niin keini veng ho hi chuan pitari tiin kan soi mai thina kumsom riat ral kai to niin kan no pan ve deuh lai te chuan ama kha ala tar chhelo nen keini ho min hui khom kha nuama tiin keini no pang ho chu mundanga po leng hran lovin an ina khan kanom khom zut ring thina ni kan riat china po pitar phel le zaidam tak niin mitin khan kan nel em hlom mai ni khuwa lo rein keini po kan lo lei ka nga kanu pat ve deuh tak china phei chuan anin chu a chhuwa san ngai ta meu lova ina chuan atum reng mai ni akum ten alo del hne ve to nen a khum po chhuwa san thei to meu lova aum china phei chuan thenom khoweng kan leng lut on lova a chau deuh hnuwa phei chuan zan lama po kan tlaiwar pui ta fo mai ni khat chu adam lo chuan sanga chak thu a soi chuan atupa te pahnih tluanga le zuala chuan insiam ngal zung zungin chawhnu lama an sangha dil lampan chuan anin zui chhuwa ngala an sangha dil hi khuwa tanga a hlat tham wang le chawhnu herboya chuak chau an nia wangin zan khat riak tura in ruwa manin an sangha dil lam chu an pan dun trau trawa tlai lam darli dona an sangha dil chu thlengin chumitlaya hanman chuk chuk ai chuan tiin atuk lama sanga aman hnim tharlam tak hon chu thazawk an riat awangin le tlai le jing me khop ti lo chu an man du ta hran lowani an sangha man te chu chhung ngalin rong an bol zui ngala zan ri anei zo hnuwa chuan zandar sari ari reng to mai meizial te zukhutal talin enge soya an ti luam hnuwa ti tur dang em om hek lo le mutna kai pharin an muzui ngala tluanga chu amu hil tran siar tia chuan an dil chu ari bor mai a har zui ngal ko ka ambula me en chu hum chung chona tho chua ngal thuaya sangha dil chu en kual ngal pupin tui lo phone deuh hlap bak chu engma mu nei lovani ngai that lo na po nei lovin thlama chuan alu zui ngal thuaya zuala chuan enge niai tia tina lo zon ngal zat boka tluanga chuan engma ni lo thu soi na mu thale ngal maya zuala po muthil tumin ain le thak mai bok tluanga chu amu hil le siar tia chuan angai ang bokin sangha dil chu aron rile bur maya tun tum chu ama ai ma khana ring zo ka eng chunge mo tia peilo taka thole chuin dil ahan en le nak chuan engma chu amule chuang lawani engma amulo chu thu hran dil tui po chu chelawin phone ei po chu am lowa ading thiep maya angai na hrelo taka hoikwal rukin thlama let le tuma ain herlai chuan an dil sira chuan engemo phefuwa mai hi amit sir chona zuk mutani ngai that lo na po nei lem lovin thlama chuna lu zui le maya mu thale ngal main amut thil don siara chuan angai te bokin dil chu ari le tabur mai le ma se tun tum chu tho chhuwa tum buai to lovin enga ma angai lo lui ve ta tlat mai le a hnu re lo te a dil lama meichhia phun ser thoma hriat chuan hlo nei na ron man nga la ain lu khu ngal dai mai thom chu ngai thakarin an thlam bul vela chuan an ron phun ser maya zuala chu an ngok thina zuala la chu a har thei der mai bok si lawa thlam chu kal hual tu anom ti hriat takin pen ri hian muang chang mai hian thlam chu akal hual ani tluang ala chu alano pang vein chu tiang thoma om ta ka chuan fiatura han tho chua chu angam ngang lowani chu tianga reimoi tok thoma om hnuwa chuan thom chu re diakin leishik ram tak ngel po fiaturam lovin are thiap mai le thom chu are re lowa thuka an bung bel chu ron ri rokin tluanga chuan inti huai luin apuan chu kevin a han bi daka chuta an mei chem la al teng eng hnuya chuan tuemo lo thu thim khop mai hi wa hmuwa ama nung chhon zonga thu ania wangin a mel chu mu chiang thei lawa ma se asam sei dana mei chia nge ani ringani
an chaw me chu a khoi sak ti hriat takin an sangha chhumna bel chu a ri le rok rok thina tluanga chuan an chaw me lo khoi tu chu mihring ani thei ring lova mihring chu lo ni te reng po ni se thlama alo lu lai thawm hring e ya a in rin awang chuan en po en reingam lovin a in lu khup le ngal de mai rei vak lo hnuah chuan thawm chu re le thiapin ngam le ngam lovin tluanga chuan a han bi le dek deka van nei thlak takin engma hmu to lovani tluanga chu thahuain a ngai ro alangam tak tak thei lova chumi zan chuan mu hil ngam lok lovin rei taka menga zingkar hnai lama amu hil ve chawani atuk zinga an sanga a han ennak chuan an sanga chhum chu lo ui vek maya ui satlia mai pawh ni lo zuala chuan zanlama thil thleng te chu engma hre ve lo tih hriat takin makati thu chu a soi luama tluanga eroin engma chu a soi chuak du lem lo sangha chu man zung zungin tram hnema tiin an chaw thing omang ang chu barin tu thua nei ma taka an ron ho ta dai ani zan khat chu veng tanga ka thianu teina lengin zan rei tak thleng chuan lengin kan ti dun mela anuam po ka ti khop mai ho tura anin ka chhuah san meu chuan dar som pakhat chu ari thuak to ome lom lova nui vur chu mi a an ti zong changa nui vura ka kalmop mop lai chuan ka chhaklam ka watang chuan meichhia chau ti hriat taka rum hmut thawm ka hre thut mai le ding chotin thawm chu ka ngai thla chianga a re le wang maya ka beng cheria ngain kaltuma ka ke ka pen le don ta ka chuan meichhia na tuar chu aran rum ta hmut maya omem tilang langin ko panglam chu ka thei tok chuan ka bi tok ani min chang tu om lovin ala rum ngat maya oi kanu tin zoi le fi atak sin arum ngul maya ka han ngai thak chian chuan pitari onen inang ka ti tariau le ngala ka thawa min manin fia po tum boi talovin kanin lampanin chak takin ka kalzui ngal mop mai ni thawm engdang ma hre zui lovin kan veng po chu ka thleng zui ngal maya pitari te in ka kalpel don lai chuan an tu vera hian pitari chu loading reng hian ka hmuwa chiang le fia taka milo mel kuawin a mel chu a cherin adol dang ema ke ngei po ka leng lut fowa chu mai ba ka a boy som tu zinga po ka tel fowa adin mun that lo zia hre chiang tu kania wangin chuti taka ka han mu mai le mit khap lek lova milo en ngur mai chuan makkatin ka thawa min manani ka kal chak zual sawa in ka thlen hnuwa chuan kamut muna ka thil hmu le hriate chu ka ngai tua zui neu maya atu ka hriat le danin khatia pitar room thawm ni om tak ka hriat lai vel bor khan pitari chu amar chu anlo hmulo hi halo nia a chat thlatai motin a then chuan anlo tra man hial hilo ni khami hnu atang kha chuan pitari chu ka tri deuh ta tlat maya ka len nu changa zobin puitura min ti pon ka hnial ta zela ma se hnial sen reng ni hek lo le pitari mel chau tak khomamu ba mai ka hmu piang chuan ama lok zana an tu vera alo ding reng ka hmu kha ka hre chuak zia thina a chang phei chuan chu tianga ama kan hruk fai lai te chuan milo mel le kur thina nuam lo du takani pamaru te nu pa chu lo thei lo na wanga ram rianga in hre tak chungin engemaw thleng thut awm chuan in hril hrenghal thuai tura thu in chain pitari chu raman ria san ta ni an rialu zana chuan engthil danglam ma an tong hran lova ma se an rialu tuk zan ri anei kham hnuwa chuan pamaru ta chu in thiarin anin thiana hmun hi vaw thul maya om ni in chu tianga a hanin thia lai chuan a hnung vaw lama chuan phun ri le bul hian hre thina atira chuan ramwak engemaw velan ni mai aringa enga angai hran lovani thawm chuan ran hnai zelin a in thiar zo meu chuan tawngri bulbul po chu a pial lok ron thleng tua tunge ti hriat tumin a hme en chuan thawm ron chuana lam nia hriat chu a han ena ma se tu mihring ma hmulowa
ngai that lo na po nei chuang lovin thlam lama chuan a phei san ve le tamai ani thlam atanga le hnu re lawa chuan mutna kai pharin an mu zui thuaya mutmuna chuan an hmabak te soin an ti sep maya an ti lai chuan tuemo an thlam lampana ron hei hadap dap thoman hria aramwak anomani churingin enga wakan ngai san lawani an thlama chuan thingpuite ron ina tumtak thuta tiin an lo ngai chang deuh ran thung thawm chuan an thlam chu aron thleng thei ta reng lawa an thlam chu aron thleng trep tia chuan thawm chu an hriat tan tirna chuan inson le zelin an thlam chu aron pan thale thin ni an hriani nuseni ngai chu a tha thei mut lawa pamaru ta se che tamuin pamaru ta puin engma aniarin lo thule lo turom lo tho chuan alo hnem zunga chu tianga voili vel zat thom ain son kwal hnuwa chuan thom chu re thiapin are dan la chuan ngai chu ati thalo let ling zok hial ome an thlam thlang lama tang chuan meichhia natuar thom chu aron chuak thut maya nuseni chuan hlau to takani pamaru ta chu akwa ngal choya an pa point anu pui chu lo thlamwan thuain tunge a han ti thata chu vele thom chu are ngal duak mai le ma se are rei lo kher mai pitari o nge mai chuan viale chiang tak mai hian mama tin pamaru ta chu aron ko zui ngal zat boka pamaru ta chuan anu o chu lo hai mut lo le lo lam ai ma chuan anu chu angai tu hle maya ambora la angai min mi to mai ni nuseni roin a hlau hle ti ataksa khor dur atang chuan a hria pamaru ta chuan hlau tura lo thu chuan atong thlamwan le ngal thuaya ma se a soi zo man ma chuan an thlam chu in soi chiamin pitari bok chuan mama tin pamaru ta chu a ko pa ruai mai bok nuseni thabar mangang chuan pamaru ta chu ko ngal chungin pamaru ta chuan e kanu hetiang turani lo hei seni poiti hlau thong nu tuk dona lom le min kian san ri phot la ke ni po kan ran ho thuayang tein odam thaphian anu chu a han hawa chu vele an thlam in soi po chu re chop chil ngalin ti buai tu eng dang ma an tok talawani zan rei thut thuta ho chu ati ve deuh mai ba ka anu pui hlau chuan zana ho azuam miau lo wangin atu jing ma taka ho mai turin thu chu an ti tluwa nuseni chu mu hil ngam to hek lo le tlaiwar tun thakin kola eng rual chuan in siam sokin an ho zui tanal nal mai ni an ho hian pitari chu alo la thiem lawa ma se an ria san ma ai chuan alo chaw zual to hle mai pui chu pitari boi pui tu bernin pitari boi puin a boi hne hle maya nadang eng ma thok man meu lawani zan khat chu kan venga mi thi nein lumen ngai ani awangin mitam jok chu mi thi in lama kan liam diaka zan ri ai kham vela chuan in leng han nei ve zut ma se mi thi in lama kal turin anin leng te mai ba ka a chung te ho chu an liam diak hloma pitari nen chau chuan ina chuan anom taran mai pitari chu rupa ina ruk fai nuwa chuan in bual turin bathroom ma alu zui ve ngala zai para ratin a zai kar laka chuan sitting room ma vei kwal sak ni om tak thoma hriata wang chuan a han chol data a han ngai thak chian chuan tuemo sitting room ma vei kwal chu anom ngei mai le an bathroom hi sitting room lama ani awangin chiang takin a hre thei ani tunge ring deuh tak chuan a han ti hroka ma se chhang tu anom lova chhang tu om lova vei kwal thom ala hriat renga wang chuan tuemo lo lut ruan omani ringin bathroom kongka chu zim te a hongin na bi de ka ma se tu ma mulo a beng cheria puina in bol san le maya ma se rei po ain bol zui ma chuan vei kwal sek thom chu a hrele ta angai chu thachi to lovin ain leile puata in hasok sokina chuak zui ngal de ani a chua don chuan thom chu room lama chuna lut ni na hria sitting room ma chuan hoi kwal hrekin tu ma chu a mule chuang lawani room lam chu panin alu ma hret chuan
api khum epa dar thalang an dar tang chuan pitari chu khuma chuan alo thu fel than hian ava hmuwa hetia ava hmu hian pitari hnung lama ava hmu ani pitari chuan dar thalang ram ron hoi chuan a khisuk maya pitari hmela wang chuan pui chu trim sukin ading chot mai le ma se in thing har katin ruma chuan lut pa in pi I thu chuak pe lo tin a belut bor bora ma se api mutna wa thlen chuan ading chiang nge mai pitari chu akal sanang ang khan alo lamu renga alandana chuan amu hil ni nge turani pui chuan makati na thawa amana chet mai na chang po shelawa khatinga ruma alu don te apo khan api chu alo thu nge ti dar thalanga khan a mu chiang em ani ani pitar tam lo chakto lo tak tan chuan chu tianga mit khap kar leka lo mut fel tha na hun omina shelawani ain bol laia athom hriate nen chuan thilpa ngai ni theina shelawa a hlauna chuan a thawa manin ruma po omrei ngam lovin sitting room lama chuan a pheile ta tok mai le thut thlenga thut nu re lo te a chuan room lama chuan thom chu a hrezui ngal zat mai boka veikol thom bokani api lo chu tu dang ma anum lo ti a chian ema wang chuan a hlau kher maya va fia chu soi lo thenom te in lama phei mai chu a du rum to mai ma se api dam lo chu ama chawa han kalsan em chu angai ngam bik si lawa lau tak chungin thongai thareng chung chuan a thu sai dar renga a chung te lo ho hlan chu a ngak hlel ngei mai dar som vela chung te po lo ho in aron thlen dona room lama thom po chu are ve chawa a chung te anon ho ve le chuan room a kai lut ngal sok sokin engmai ro a hril du lawani ari nang che in room alu chuan chu tiang thom siam tur chi engma hmulowa api po chu amudan ngai in alo lamu fel than mai le chuta chin chu api chu ama chau chuan aum puingam to meu lawani pitari tha chuan khodanga an chung te po alo tlo kwal nok hloma pamuan sang te chung po tloin an hlau hle nge ni pamuan sang te chung tui taka an mutna chuan tuemo kongkhar ron soi dat tu anoma wang chuan pamuan sang chu har hlolin sana anena dar khat alo ridon tel to mai tunang huna tu chunge moni tiril runau nawin a tho chuak traya kongkhar a hondon thleng chuan kongkhar chu ala in soi dat mai le kongkhar a han hong chu tuma renga mu hau lowa makati ang reng viawa ma se a hlau san lowa tu te mo om thadu lovin an fiama ngain kongkhar chu akal thale tamai ani room lam chu pan le ngal zatin room kongkhar a hong man tre pang tia chun kongkhar chu aron soi le ta dat mai le tu chu ni mo tia kongkhar lam chu pan phei lein a han hon chuan tu ma chu a male chuang hau lawa in va mo le o in fiam hun po ni to lo hi ti lang in kongkhar chu akal thazui le ngal lani pen ni ba ka pen man lo tia kongkhar chu a ayana samain ain soi le ta dut mai le pamuan sanga chuan thin rim taka iwa han chak don ve o tiril ruin kongkhar chu man mo taka hongina dak chuaka konga te chuan dak chuakin tu ma renga hmulowa thin rim ha chang thial babapin ina chuan lut leina kal thale ta ni room lama chuan alu zui ngal maka anu pui chuan enge ti lo zot watin pamuan sanga chuan zurui om thadu lo velan ni arin thu soin muhil le tur chuan a hril zui ngala an muhil tran siar tia chuan angai te in kongkhar chu in soi le burburin pamuan sanga chu a thin rim to ngei mai ma se chu ta zet zong mei cheo hian piara mai hian muana imu to mi tin kongkhar chu aran soi data pamuan sanga ding uai chu ading khong chiang ngei mai le anu o ngei nia a hriata wang chuan makati hle maya anu dam lo thu chu a hre chiangin a that vak to lo thu po a hre chianga arang theyang bera ho wat tumril ru kha ani renga chu tianga ading khon reng lai chuan kongkhar lama tang chuan ani muana ka kal le mai tin kongkhar soi dat thom chu are ngal ta thriap mai le kong lampana pen ri chu a hre zui ngal zat boka
man mo taka chuak zui ve ngalin kongvel chu a han thlek ngial thina ma se engemaw han phei po mo nei lova an kot kong hi kong in lai takani awangin tu po lo ni se a kal diam ma a hmu man nge a in ring ani chu tianga a thlek lai chuan in chung lama anupui chu ron tre thatin man mo takin atlan lu chui ngala anupui khuma lo thu khur sai dar hmu chuan a chan zot vaktin anupui chuan a soilok ngam lo nge ni a tong thlamwan fe nuwa chuan anupui chuan khatianga i chua hnu loka khan tukver so aron rile rek thina atira chuan engama ka ngai than lo ma se omjenei taka ron ri rek an ema wang chuan ka ba hoi pheya chuta chuan pitar pakhat hian nui thoin milo mel ko mai ni chu amita lianin akare te chu azawem ema vanwar eng hnuya hmu mai kania wang chuan ka chiang lu tuk lo nangin kanu ang ka ti khop mai atia kanu ti hi pamuan sang anu soina ni an room tukver hi sang tak niin mihring tan chuan pon lama tanga ronda mai na chi ani lo hrim pamuan sang a chuan tong thlamwan zungin an fa ten an relo hlau chu alom hle ani chumi zan chuan an muhil to lo chiang ngei mai le pitari po akum lamin alo del hne ve to nen anat na chuan mithi kholama akai lu tange nge a lumin zana tang reng chuan soisep omin nula le tlerol chuak tir te phei chuan an hlau hle nge a har meya thingpui lum ho chuan an thlang le chhak vela chuan mu theilo kal hual sek tu om hian an hretlat maya achang le lo en reng tu oma an hriat awang chuan an om chu anuam hlom mol lova soile lokila an har mei chhemna hi kong sir zaw lai fal ve taka an chhema har meya thingpui lum ho chu an om chu anuam thei me lova kong thlang le chhak te chu menin an han chhun kwa le pap thina ma se engero an mu chuang hlei lovani thingpui an siam mek lai chuan kong chhaklama tang chuan lungthil hian aron vom le ur thina an han aw le that thina chutia voti tia an han aw that nuwa lok chuan kong thanga tang chuan lungthilin aron vom le ta ur mai le athi ma de tang towa soisep om to wang chuan anom po chu anwam to lo viau maya thingpui chu siam zungin an sem ngal zunga an ti vel le vek nuwa chuan har meya let lengam po an tlem ta phar mai le ma se eng mai ro an tok to lem chuang lovani shuai te thian dun po tlaiwar pe lovin dar ni vela a thian nu siam te nen hoin eng mo soinan kalpa zela siam te in anina thlen nuwa chuan shuai po ama chau chuan anin lam chu apan ngau mai le ama kong koya chuan tuimo kal liam chi a murwal chuan mani ngota kala chuan tina nga lokloka chuta ama kal a han mu chi chu po phei ngam tareng reng lovin ama chuan pitar jangkul to tak mai hi kal chutin abudeu luk mai le zana tlai to nen chutianga pitar ama maya kal chat chuan angai chu ati thalo hle maya adin na ngaya chuan dingin a thli ringot maya a en chiang tula chuta le pitar chu a ke in a kal ni pona hrelowa atol hian atol del ni mai hian a hriani chu pitar aron hoile chi mai chule lo wangin atha te chu sai ngal darin ading khong ringot maya chu pitar chu tu dang ni lovin an mithi lumen mek pitar nge chu lo ni pitar chu ron le hoin hruai chu aron mel ngura reipo mel lovin malam pan chuan kalsan le ta ni mel rap thak tak apu hau lo na chu minung ani to lo ti a hria chiane ma wangin malam pan chu ngam to thak lovin a thian nu som te in lam pan chuan kal hlok ariak taringot mai ni khohar in ria zan ma sabera chuan in riak po an thanem khop mai riak tur hau an kim tlan nuwa chuan an zinga upadeu chuan tong trai na mangin a man zo chuan tuma po ti rei falom pe lovin an muhil ngal deuh veka kong ka hnai beramu thua mai ro muhil thei lovin ale deuh sek maya chutia ain le ko lai chuan
varanda chu tuimani hian ron rabri le rak rak thinin kawngkhar pawh chu aron kau le riai re thin ani lengrei fal an ni ringin enga ma ngai hran lowa ma se minute nga dawn chu tianga ari reng hnuah pawh tuma anon lu thei tak si lowa chuan a tu chu ni mo tiril ruin kawngkalam chu a in rang kher maya nakin dewa chuan kawngka chu aron kau ri trek treka pitari ngei mai chu aron luta heu mai le a hmel chu dangvar piapin amit khurtela chu a thukin amit hnuai chu a dum val kal maya a hmui chu liak zeu zewin a kut cher tak mai chuan riak ho chu a ko kwal den dena van nei thlak takin thuama lam chu aron hoilo hlau mai le kawngka chu khar thale thlapin kawngpui vela chuan a tawngri balbal maya tawngri chuan in hnuai lam panin zawite hian a rum zui tria tria maya chau ti hriat taka rum ngal ngalin reiwak lo hnuah chuan ar chhiara ar chu hlau nei ti hriat takin an ron thawm ta trak trak hlawma in riak dangte ho pawh ron hat trak trakin tlema upa deuh ho pathum vel chu in hnuaiah chuan an tlan thla ngal vata ar pakhat chu a lo thuai bun ti hriat takin an ron khai chho wa mai le a luero an hmu zo lowa chu ba kero chu thawmi mo thlai mo pawh hmuh tur an soi hi hriat zui tur awm tawh lo ani